Pathlawi zun bungrukna zingah chuan ring deuha Dandani tawng leh lawng lawng avang chuan peih lo zetin ka meng a, khua lo eng ut tawh mai. Dar engzat nge ka taksa chu a sil thum hian ka hria a, dar sarih ri tawh lo ti a, a thawhna rei tawh nge a mitmeng chu a fiah deuh kuk tawh mai a ni chu. A va tlai tawh ve mawle tih pahin ka thu chhuak ve nghal a, ka hnung hi a sil vek mawle, ka kut hi chu a na a pawh a awm lo. Ka khup hnuai ka sawh pil erawh hi chu thip ve deuh ka ti niah niah a, Khawi teh, i ke lam chu ka lo en chhin a tih chuan ka puan chu ka lo hlim chho vat a, A van mak, i ke chung vel hi a vung ve lak a nih hi a ti a, a hmet a nia ngana deuh zawk mai. Khatia i hmeh te chuan na lo mawle ka ti deuh hlar a, a nui mai mai leh nghal. Nusai leh U Emmanuel-a ten chaw min lo pe a, U Emmanuel-a'n ka that leh that loh min zawt sek chu ka melh rum leh thin. A zia lo tak tak a ni. Nate i la nei em? Sham pawh a inthiam lo viau a, Nusai chuan a ti a. Nusai, chutiang sawi suh u, ka nat loh hi bakah nangmahni bawk alawm ka tihbuai leh tho cheu ka ti let ve bawk a. Mi inlawm thu min hrilh te, min fak te hi thil lawmawm tak mah ni se dawnsawn dan hi ka thiam lo ka ti mai. Keimah hian ka dawngsawng thiam lo a ni ber ang chu. Inrualin haw ve mai ka duh, ka ke pawh na tawh lo a, ka kut chauh ni tawh mai a. Nusai chuan kan sir a, U Emmanuel-a thu ngawi reng chu a melh zauh a. I ban an phelh hun nghak lo lo rawh, i ke chung pawh vun hi chhuak rih lo ang a ti a. A inla thu vel lutuk chu keh nawk nawk mai nia ka duh ni. Naupang an ngaihtuah avangin an haw leh thuai a, Dandani nen chaw te eiin kan awm ve rak rak a, I buai lo mi, ka that em hi awmpui pawh ka ngai tawh lovang ka tih chuan class ka kal dawn lo, a mak em a inthlahrung ve zel suh a ti hluai a. Ka nui leh ta ringawt a, rei lo te ah doctor hi lo lut a, I mu thei maw? nui sang a rawn tih chuan tha takin ka lo chhang a, Emmanuel-a'n ka enkawl that loh che hlau bawk sia a ti a, amah lah chuan nui ruh ruh mai leh nghal a, chhan vak ngaihna pawh ka hre lo. Doctor, ka kut tih lohna em em a awm si lo a, kan chhuak thei lo mi? An chhuak tur chu ka be ding leh rih a. Theih loh thu chu awm lo, Emmanuel-a khan i kut phelh hma chu awm rih kha a duh deuh a, i kut phelh kha chu harsa lo. Min chhuah tir rawh, heta awm reng chu ka peih lo a rem chuan ka sawi zawh rual chuan Dandanin min lo khap thung a. Aw, i duh chuan i chhuak dawn nia, mahse tlai lamah aw a tih chuan ka buk khum nghat a. Engati nge chhui tih kher a? Doctor a chhuak chiah tihah Dandani chuan min chhuah chhal a, ka nuih tlawn deuh var var a. Hetah ka awm reng peih hleinem ka tih chuan ka chalah rawn nawr deuh sawk a. Ka nu ten min lo bia a, ka pi phei chuan min ngaihtuah viau. Ka that thu leh vawiina ka chhuah tur thu te ka hrilh a. Ka nu te nen kan inbiak zawh chuan ka mut chhuak lutuk chu ka meng hlei thei lo. Dandani tawng ri te chuan min awiin ka hria. Ka mut thilh san daih a, engtia rei nge ka mut ka hre lo. Dandanin min ko ri avang chuan ka harh a. Ka van mu rei awm em em tih pah chuan ka mit chu ka nuai chat chat a. Ka kut leh lam che thei lo chuan min ti hrehawm a, min kam run mai hian ka hria. Mu rei khawp mai kan chhuak thei nia Dandanin a tih chuan ka thu chhuak hluai a, a lo nui chiam leh nghal. Chhuah pawh chu i van chak awm ve tiin min la nuih cheu a. Damdawiin hi ka ngaina lo ka ti ve mai bawk. Ka ke vung chuan ka chapal pawh min tawt tir a, rah zawng chuan a na leh zawk thin. Mahse na tiangin ka awm duh lo hrim hrim a, Dandani nen chuan kan inzui chhuak a. I mut hlan khan Papuia khan a lo call che a, ka lo chhan sak mai che. Vawikhatna kha chu ka chhang lo a, mahse a lo ti nawn leh sia pawimawh awm takin ka ti a, a tih chuan a pawi loh thu ka hrilh ve mai a. Lia hospital kawtah Papuia chu lo lang nawlh a, Ehe, eng ei lo tih dawn ka ti a, ka mak tih zia ka thuk hman bik lo. Damdawiin a awm sia lo kan che ka tum a, a ti ve mai bawk a, Dandanin call a chhan tak kha mawle. Ahh, nia ka tha tawh lo hei, kan chhuak thei tawh a, ka ti a. Dandani chuan tunge biak pawh kan hre lo, kan piah deuhah va ding sawn daih leh nghal. Engtin nge intih nat thei a, Papuia chuan min lo pan hnai a, min thlek deuh thuak a. Ka kut bak hi na tih tur pawh awm lo, min ngaihsakna chu nuam ka ti chiah lo. Ka din hlat deuh hlek bawk a, tawng leh tuma ka an zuau laiin a u Noah min koh ri avang chuan engmah a sawi chhunzawm lo. Noah chu kan bulah lo kal a, ka kutna lo lam chelin min si chet hian a ding leh tawh a. Tunei ngeiin lo kal a, ka sawi zawh rualin a pa leh Sammy te ka va hmu zui nghal a. U Emmanuel-a chu mengrum kher mai. A duh hun hunah hian a mengrum ve ringawt zel a, Hulk hmeltha pa lah hi a. A pa te nen sawn Noah chuan a pa te chu a kawk va a, Hei hi tunge a? Papuia chuan Noah chu en a, Ui Manuela fanu nih hi ka tih chuan a pa leh Sam te lo kal phei chu en ve vung vung a, I luhlul hle mai. Kan bula lo din pahin Ui Manuela chuan a ti deuh hluk a, kan nui ringawt a, ka tha tawh lawm. Noah te pawh ka ngai ve tawh a, damdawiinah ka awm reng peih lo. Ui Manuela bulah hi chuan ka pangchang leh tlat thin. A pawi lo ni mai rawh se, khawnge Dandani a ti puat a. I that chuan a tha alawm ka kalsan ang che, lo in enkawl tha rawh. Papuia chuan a ti zung zung a, nuam lo a ti deuh ni mai thei ni. Awle, min lo kan a, ka lawm lutuk a nia ka ti ve luam a. Kha pa bawk kha. A kal liam hnuah Ui Manuela chuan a ti deuh hluk a, chhan pawh ka chhang peih lo. I ban kha la na em? Sam chuan ka ban ka awrh chu en reng a, Tehna ang ka awrh mai mai tawh lawm. A inthiam lo ve tih ka hria chuvang chuan a awm nawm nan ka nui var var a, Dandani a inpeih chuan kan haw a. An inthleng kan thlah hnuah in lam kan pan ve ta chauh a. Ui Manuela chu ngawi reng a, kei la insawi tur ka hre bik lo. Noah titi kan ngaithla a ni leh ber mai a. Motor a dah fel chungin Noah te nen inchhung kan lut a, ka kal bai leh thin chu Sam chuan ka hnungah min veng ve deuh a, Noah pawn ka kut a kai leh tawh. Kan haw min hmuh chuan Nusain min lo buaipui thuai a, Han hahchawl phawt teh, ei rawngbawl a ngai lo ni aw a ti sawk sawk a, kei pawn ka hnial vak lo, na lutuk tih tur nei si loin ka taksa hi a sil thum a, step ka kal tur chu ka huh phurh ve deuh a, mahse ka sawi lang chuang lo. Ka lo pawm ang che, Ui Manuela chuan a ti a, engtik lai nge kan bula lo thlen pawh ka hre lo. Ka kang nghal nawlh a, Noah chuan a kutin a hmai a hup ve deuh ngei a, Kan va indaih zai thin tak. Min pawm kher pawh ngai hleinem tih pahin ka tal deuh a. Tlak i duh loh chuan tal suh, i kutna te kha a zual phang e a tih chuan ka tal zui ta bik lo. Sam, i nau kha inthlak pui la, au hi muhil dawn a, i pi bulah lo zawm ro aw a tih chuan ka mut a chhuak loh zia ka hre chiang viau. A sawi vang hrim hrim hian mut chhuak pawh ni la ka meng ngar ngar duh ang. Ka mut a chhuak hleinem, khuma min nghah rualin ka ti a, an nui ringawt lehnghal. Ka thil tih tum hi ka faten an hmuh ve ka duh hleinem a tih chuan hrilhhai deuh hian ka en a, I hmelchhia nih chu a kan ti ngawt a, Lalhriatpuia lah a la nui hawk leh nghal. I laih lei za piangin kha thu kha i sawi a tih chuan amah melh ram ram chungin thawh ka tum a, min lo dang a, khumah chuan a taksa rihna zawng zawng tel lo hian min bawh a, ka hamhai leh mak ti zet chu ka meng kawk kawk mai. I duamzia hi i hria em? Hnar char char tur che ka ni tih ka inhria a, mahse midang tan ka phal chuang lo che. Mahni hmasial thlak pawh i ti mai thei. Ka neih theih nan che nih phawt chuan mipa duam leh hmasial ber pawh ka ni mai ang. Na rilruih chuan min fan hneh tak zet. A thusawi chu ka tan chuan hlim vanga au vakna tham a tling. Kan inhnaih ang reng si a, awmdan mai tur pawh ka hre lo. Ka hmuai a fawh ngat phei chuan ka kawchhung hi a za uai uai thei a ni. Vawiinah hian ka nu te an lo kal dawn a, lo hmuah duh mai la, vawiin hi competition second round kan tan leh hun tur a ni bawk si a. Nusaiin keima'n ka lo hmuak mai ang a lo ti hlauh a, inthlahrung viau mai la tih thei a awm lo. Ui Manuela nen company kan pan leh a, dan ngai tein keimah ka titi leh char char a. Bialpa tawng mawh deuh neih chu mahni a inkawm mawlh mawlh a ngai reng mai. Min chhan ve chhun lah chu umm tih te a ni deuh tawp mai a, kan Lalhriatpuia hi chuti lutuk a chu te rawh a ni hran lo. I inbuatsaih tha em? Dandani chuan a ti a. Tehna ang rilru a lut lo reng reng, ka pa dam lo nen ka ti a. Ka sam chu ka chul ka chul ringawt a. Eng dang vang a ni lo, i bialpain a vil hneh lutuk che a, chuvang chu nih kha a ti leh zat zat tawh. He nu han ngeiawm fawmkim zia hi chu aw. Aw ni e, amah bak ka thluak ah hian a awm lo lawm ka ti ve ngat a, a ner kual nasa mai. I pa te chu vawiinah min lo thlen dawn a ti leh daih tawh a, a thusawi a inhlat thei bawk si a. Ui Manuel atan makpa interview a ni leh mai lo a ti leh ham ham tawh. Kei pawh ka nui ve tawh tho. A bulah hi chuan nuih loh theih loh intihsiak chu kan tan a, rilruah thil dang a tam ve bawk nen ka duang pawhin ka ti tha hlei thei lo. Farsai pawn ka chhe zawk tih ka inhria. Mahse ka ngaihtuah hah vak duh lo a, in lama kan haw ve theih meuh chuan ka nu te pawn lo thleng diam tawh a. Nusaiin an ina awm turin sawm viau mahse ka pa chuan a hnial a, Nutei te in lamah an innghat a ni awm e. I pa te chu hmuh kawi duh em? U Emmanuela chu kuah chung chung mai ka duh a, mi ina awm ka nih avangin ka duang zawng zawng sawi hi ka inthlahrung ve thin a. Amah hi a kum a tam tawh bawk a sawi kher ngai lo hian amah hian a hrethiam a sawi mai thin. Ka tan la lawmawm bawk a, han ngei ngawih ngawih chu thil har tak a ni. A rem chuan ka duh ka ti a. Motor kawng min hawn sakah chuan ka thu lut vat a, a rem lohna awm chuang hleinem. Inthlahrung viau thin lo teh a lo tih chuan ka nui ringawt a. Nang hi lo fel ber mai a lo thut luh ve rual chuan ka ti a, ani pawh chuan nui sang chung hian Ka lawm e young lady a ti rilruih a, min koh dan chuan min ti hamhaih viau. Min koh dan hi thlak kual reng suh ka ti a, ka lungawi lo hran chuang lo. I inhmel awm ka tan chuan i young lady nia a tih leh chuan ka chhang tawh lo. La ka play san daih a, tunlai ka ngaihthlak uar em em mai chu play in ring deuhin ka sak pui a. I zai uar ve bawk siah, ka zai zawh hnuah chuan a lo ti a. A tir chuan ka nuih mai a, mahse ka zai zo piang a, i zai uar hle mai a lo ti ziah chu ke thin ter tek nei hian ka dawh leh reng hlei thei tawh lo. Enge khati lo tih zel a ka ti hlar a, i zai uar alawm a ti leh hram a. I zai thiam ti ve mai ta che, ngawi ta mai lo chuan ka ti zui leh a. I zai thiam lo vang alawm i zai uar ka ti a tawpah chuan Keimah zawk ka ti tau leh bur bur tawh. Ni dang ang lo takin a tawng ve dut dut reng a. Keilah ka ti tau laklawh si a, kan chhang tha duh lo lui vel a. Nutei te in pawh kan thleng a, Nuteiin min lo dawngsawng tha khawp mai. Lo kal kher pawh ngai hleinem min hmuh rualin ka pan a ti a. Ka pa chu a taksa tla deuh kuam mai. Min ngai lo viau suh tih pahin a bulah chuan ka thu a. Ka nuin U Emmanuela chu a be luam a, kan pathlawi a pawn a chhan ve sup sup hi. I duh lul thei e ka pa chu i dam loh tirh te khan in entir tur a nia, tunah na te i la nei em? A kut chu ka chul sak neuh neuh a, ka pa hi palian leh sa tha ve deuh tak a ni a, tunah chuan a lo cher tawh viau. That ve leh mai ka ring alawm mawle a ti a, hei hi lawm, ka pa chu a ngaihsam thei lutuk a, mangan tawpah damdawiin ka la ngai leh tho a, Damdawiin te hi nat tawpa kalna tura a ngai deuh tlat a, nat tirh te a damdawiin kal hi duh ngai lo reng reng. A tira damdawiin kal hi duh lo ve ziah a ka tih chuan min nuih tlawn leh tawh. Ka pu, tuna insawiselna te i la nei em? Kan pathlawi chuan a lo ti ve ngei a. Ka nu choka lut tur chu ka zui ve nghal daih a, ka pan engtinge chhan pawh ka hre hman ta lo. Haw rawt vat vat rawh. Emmanuela te tan haw rawt kha nuam dawn lo a nia, choka kan luh fel hnuah ka nu chuan a lo ti zung zung a. Nu, naktuk a mi in entir chu in tih? Nutei thingpui siam tur chu ka lo pui a. Aw, in entir hmai la ka duh deuh a, a ti ve mai a. Kalpui in ngai dawn em, naktuk chu ka awl dawn a nia tiin ka nu chu ka en reng a. Hei i nutei awm alawm, i chawlh ni chuan sai pui zawk rawh ka nuin a tih chuan ka hnial lem lo. Nutei thingpui siam chu ka pa te chu ka va pe a, an lo ti ti tui khawp mai. Choka lamah bawk chuan ka let san leh a, Nutei pasal hi sawrkar hnathawk a ni a, fa pahnih chauh an nei a, kan inpawh lutuk lem lo. An fanu aiin an fapa u beisei nen hian kan inkawm thei mah zawk. Emmanuela chu a fel hle mai, kan ngawih reng laiin Nutei chuan a lo ti ve a, ka nuin a sawi zui pui hlut a, kei erawh ka nui var var thung. Mahse kan inngaizawng tih hria se tun an ngaihdan ang hi la ni reng angem ka hre lo. Kan inngaizawng tih an hriat vek hunah chuan Nusai leh ka nu inkar pawh hi a danglam mai thei a ni. Anih chuan haw kan rawt ange aw, Noah te an lo ban chuan an khua har palh ang an ti ti tui lai chuan ka ti a. Nia, va haw tawh rawh u, ka nuin a lo ti a. Choka atanga ka chhuak chu ka nu leh Nutei chuan min zui ve nghal a. U Emmanuel, ka kohna hriat avang chuan min lo en vut a, eng nge ni a tih chuan, In laklawh loh chuan kan haw tawh mai dawn emaw ni le? ka ti a. Min en reng a, ka zam ve lek lek alawm mawle. A pawi hleinem, ka pi, ka nuin naktuk tlai lamah chaw ei turin a beisei cheu nia. Hruaiin ngaih leh Ruatpui nen hian ka lo hruai ang cheu a ti zung zung a, ka nute tan hnial ngaihna a awm hauh lo. Naktukah kan han in entir anga kan chanchin tur hi la chiang lo em mai a, ka nu chuan a ti a. Chanchin chu kan inhrilh tha dawn nia, damdawiin kal duh bikna te in nei em? a ti leh daih a, a la thu reng bawk si. Nei lem lo e, a rem chang chang a ni mai ka nuin a tih chuan, Ka thianpa ka lo be dawn nia, naktukah Ruatpui nen kan hruai ang cheu tih pahin a lo ding a. Aa, lo inti buai lo mai rawh u. Hei, Ruati nute i awm a, kan inbuaipui thei ang. Ka pa in a lo hnial vat a, a hnial kha ka ring hrim hrim a ni. Ah, ka pu inthlahrunna tur awm hleinem. Naktukah ka lo hruai dawn cheu nia. Ka rawh le nih kal ang. Min rawn ti zui a, ka lo en reng avangin kan mit a intawng chiang viau. Thutna ka bag chu ka la sawk sawk a, ka nu leh nutei chuan pawn thleng min thlah a. Naktuk chungchang kha i ti tak tak em ni? Kan tlan chhuah leh rualin ka ti a. A tih tak tak loh tur chu sawi ka ring lem lo a, han zawt ve mai erawh ka ni. Bawihi, ka tih tak tak loh tur ka sawi ngai lo, naktukah kan kalpui dawn nia, a ti a. Ka lawmna chu ka thup hlei thei meuh lo a ni. A nih leh, chawi vel kha Nusai nen i inbe tawp si lo a ka tih chuan min lo hrilh alawm, hlauthawng suh, a ti leh ringawt a. Ka hlauthawng pawh a ni tawp si lo. A tuk zingah chuan ka nute hruai turin kan kal a, Noah in min ngen tlat avangin kan hruai tel ve nge nge a. Nutei te in kan thlen chuan ka nute pawh an lo inpeih diam tawh. Kan ti buai viau ang che a, ka nu chuan inthlahrung zet hian a ti a. Ah, ka pi inthlahrung suh u. Ka nu vang pawn hei hi chu ka tih ve tur alawm, a lo ti thluam mai bawk si a. Motor ah chuan a hmaah ka pa chu an tirin a hnungah ka nu leh Noah nen kan thu a. Noah chuan ka nu chu ngaina nghal viau. Ka nu lah naupang ngaina chi lo ni bawk a, an titi nghal bawrh bawrh thei. Ka pa leh U Emmanuela pawh an titi kha tawk ve bawk a, an thusawi erawh ka ngaihven lem lo. Ka nu leh ka pa ka hmu leh thei chu ka hahdam huai huai a, ka hlim veng vengin ka hria. Clinic kan thleng a, a hma ka kut kan phelh tirna bawk khan a ni. Buai ve ngai hauh lovin U Emmanuela chuan a buaipui zung zung a, Ka lawm e aw, ka pa te nghakin thutnaah chuan kan thu dun a. Lawmthu sawi ngai lo, nangmah piah lamah ka nu vang pawn ka buaipui hi ka tih tur alawm a ti a. I ril ṭam em, sawlai sawn restaurant a awm asin, ka en vung vung lai chuan a ti teh daih a. Ka ril ṭam awm pawh ka hre lo, Noah zawk hi ka tih chuan Noah chu ka bulah thuin ka phone a en a, a tlei ve khawp. Duatte i ril ṭam em? tiin a fanu chu bia a, Noah pawn a ril ṭam thu a sawi ve mai bawk a. I nu te chu nghak lo lawi la, a pi te kha bawihte nghak lawk mai ang aw, an pa fa inbia chu ka ngaithla reng a. A ril a lo tang tawh viau mai thei sin, ka pa te chu nghah kher ngai hle nem ka tih ve laiin Noah chuan a pa thusawi zawk chu a pawmpui a, kan nghak leh zel mai niang chu. Ka pa hi tha leh vat se ka ti viau, hna ka nei a ka chawm ve hun thleng min dampui se ka ti. Enkawl a an duh leh mamawh pek ve theih zel ka chak a ni. Inbe lem lo a, kan thut ngawt ngawt laiin ka pa te pawh chuan lo chhuak zui ve mai bawk a. Engtin nge a tha em tiin ka lo zawt nghal zung zung a. Tih tur dang awm tawh loh chuan thil ei pahin kan sawi ho dawn nia. Damdawi lei ngai awm pawn lei chung a rei hlein em? Ka nu ten min chhan hmain U Emmanuela chuan a lo ti a. Ka pa pawn a pawmpui aniang, a sawi buai lo. Restaurant pan chuan kan inzui chhuak leh hnak hnak a, Noah chu a pa in zo zetin a pawm a. Kan hmaah ka pa ten ka lan hnungah kan zui ve zel a, ka pa chuan thil a sawi chuar chuar a, ka nu chu a nui leh hak thin. Ka nu leh ka pa te hlim hmel hmuh leh pawh a hahdam thlak ngawih ngawih a ni. Hey, ka pa te ngawt ka en laiin ka darah U Emmanuela chuan min lo kuah a, ka meng phawk hra mai. Min hmu lo vang, a ti vut a, ka chhang zui lo. Restaurant ah chuan kan thu thap a, Nu, ka pa chu engtin nge an lo tih? Ka nghak thei tawh thlawt lo chuan ka zawt ta nge nge a. Rannung seh leh typhoid a lo ni awm e, damdawi a chawh teuh a. Admit in duh em a tia i pa hian a hnial leh pek a nih kha. Ka nuin a tih chuan ka pa chu kan melh rum leh rih a. Damdawi ei nga zia mai ang ka pu. Bet lutuk nih loh chuan damdawiin awm te hi huphur awm ve thin alawm. U Emmanuel-a'n a lo ti leh tawh. Kan ei tur chah lo thleng a, ka pa leh U Emmanuel-a bakah ka nu te chuan ti ti a. Noah nen chuan ei tur chu ngawi rengin kan ei mawlh mawlh thung. Tunge rilṭang vak lo kha? Ka sam ka thil ei pah lo uai thla ka benga min zeh sak pahin Lalhriatpuia chuan an ti a, ka thil ei lai thulh meuhin ka melh rum thung. I hne awm em ai ka tih chuan a nui vur vur a, ka pa te chu awm lo se ka vin hlak ang mawle. Kan ei zawh chuan ka pa damdawi tur chu kan lei leh a, U Emmanuela'n a man pek a tum chuan ka nu leh pain an hnial nasa mai a, ani pawh chuan a ti lui ṭal ta bik lo. Mahse, ka pu ka kan ve nan tiin pawisa chu pe lui tho a, ka pa te tan lak loh ngawt chi ni lo. Kei pawn chutiang em em chu nuam lo ka ti deuh a, mihring hi kan mak ve ngawt a ni. Khawngaih nih te hi kan duh lo a, miin min khawngaih te hian tlawmah kan la ve tlat ṭhin. Kei pawh midang ṭanpui nuam ka tih rualin midangin min ṭanpui emaw min khawngaih te hi ka hlau thin. Ka nu te chu nutei te inah kan thlah leh a, keini pawh in lam panin kan haw tawh bawk. Kan thlen chuan chawn lo ei tawh a, thil kan eina la rei lo bawk nen chaw ei leh vel chu ka peih lem lo. Noah pawn a duh lo a, kan pathum chuan kan ei lo ta vek a. Vawiin ka awl ni ni vangin Emily awm rih lo bawk nen inchhung vel ka tifai a. Tlai lamah ka nu ten chuan lo ei dawn avangin nu Sai chu bazar a, kawt zawl leh inchhung vel ka tifai ve thung. Keimah tawkah ka hah ve khawp mai. Nusai lo haw hnuah Ei kan rel leh char char a, ka pa te bakah Dandani te chhungkua in an lo ei tel ve dawn a. Ka mawng pawh ka la hung hman lo. U Emanuela lah chuan min lo be ve reng bawk a, min van ngai thin tak em. Ka nu ten lo thlen chuan ka va chhuak zawk a, rei lo te thut puiin choka bawk ka lut leh nghal a. Noah leh Sam an lo thlen ve hnuah phei chuan kan ri hlut tawh. I buai em? Choka U Emanuela lo lut a, zep loh ah chuan ka buai. Zep deuh pawn ka buai tho ka tih chuan an nui ringawt a. Ka han inthlakna ka lo pui dawn che nia a ti ve ngei a. Nusai pawh lo lut ve leh zawk zawk bawk a, keimah chauh ka che chu min khawngaih niin ka hria. Nusai, ka ti thei lawm, inleng va kawm zawk rawh hei ka zo dawn hnai ka tih takah chuan ani pawh a chhuak ve leh mai a, Sam a lo lut ve nawlh thung. Ka ril ṭam a nia a rawn ti a, chair ah chuan thu in dawhkan chu a bawh vei hnak a, I dam lo mi, i va nguai ve. A pang te chu ka deh sak leh rih a, tlem chuan a khua sik deuh ni awm tak a ni. Engei ei ang ka tih chuan lu a thing a. He naupang hi chu a lainat thlak reuh tlat. Noah chu hmeichhia nih bakah midang a kawm nel zung zung a, Sam ang tak hian a fing var ve lo deuh bawk. Sam erawh Noah nen piang rual reng mah se a fing kar mai a, thil a hrethiam bik bawk a, chutia kan inthut chilh reng lai chuan a pa lo lut a. Engati nge ni? tiin a fapa pang chu lo deh sak a. A nuam sam lo deuh nih kha, ka ril a ṭam a tia, i nei puar se mu hahdam daih rawh se ka ti a. Eitur chu ka lo siam sak ang, i buai kha chhunzawm rawh a ti a. Kei pawn ka hnial lem lo, ka chawhmeh siam lai chu ka tih chhunzawm leh mai a, a pa pawh chu che ve rak rak mai. E, nuam in va ti fal ve, Dandani lo lut chu a ri leh phawr phawr tawh. Leh phawr phawr thin che chuan U Emanuela chuan a lo ti a. Tikhan min ti suh, ka thianui ka fuih pawrh palh ange aw, Dandani chuan a ti let kher a. A u pawh chu nui ta ringawt a ni. Dandani chuan Sam chu be ta daih a, Dandan, in lo thlenna rei tawh em? ka tih chuan ka lo thleng deuh chiah a ti ve thuai a. Ani chuan thingpui ka va pe lawk ang, engzat nge in nih? No ka la chhuak zui a, Ka nu leh pa ni mai, kan pathum chian kan lo kal. Ka thingpui siam sa chu ka tli chhuak nghal a, Keima'n ka lo pe ang, Sam saw ngaihven zawk rawh. Tray chu min lo chuh a, eirawngbawl ka peih fel deuh ta bawk a. Sam bulah chuan ka va thu a, A pa in ei tur a pek chu ei ve mek a, a pa chuan a fapa chu melh leh vung vung thin. Ka ril a ṭam a nia, mahse ka ei thei tawh lo. Sam chuan a ti nang nang a, a ka tui lo ve aniang. I ka tui lo nih dawn kha pindanah mu hahdam daih rawh, ka lo kalpui ang che ka ti a. Keima'n ka han awmpui zawk ang, Dandani awm kha nakinah in lo chho ve dawn nia. A ti a, an pafa chuan a inpawm chho a, puitling lamin an beri pawh chu choka atangin ka ngaithla reng a. Sam dam lo ve ringawt chuan awm a ti nuam lo deuh. Motor in a sut dawn laia ka va chhan atang khan ka chungah pawh sual a chhuah ngai ta lo a, ka bulah pawh awm tam ve deuh tawh. Dandani nen choka kan inkawm lai chuan Dandani nu lo lut ve nawlh a, a hmang tho in a hmel leh taksa vel chu a dang bai mai a, a khawngaihthlak tak zet a ni. Dandan, lo ruak va seng la, a ti a, a tawng te lah hi a zawi sep sep bawk sia. Ka va seng ange. Kan ti ti tui viau a, no sengna chang pawh kan lo hre tawh lo ni. Ka kal tur chu Dandanin min dang a, choka atangin min chhuah khalh daih a. A mak thin a nia, nui chung hian Dandani nu chuan a ti a. Biak mai dan tur ka hriat loh avang chuan ka ngawi ta reng a. Dandani nu pawh chu ngawi rengin a awm ve mai. Unau dang i nei em? Dandani nun a tih leh chuan ka en zawk a. A thu min zawh teh thut chuan min ti hamhaih deuh a ni. Aw, u mipa pakhat ka la nei a, ka ti ve mai a. A mitmeng chu dul zual sawtin ka hria. Ka ngaihbel mai mai nge pawh ka hre lo. Anih chu i hmel tha hle mai a ti leh ringawt a. Hamhaih zet hian kei ka nui thung. In va sawi ril hmel ve, enge in lo sawi a? Dandani chuan no ruak chu train a rawn chawi lut a. Engmah pawh kan sawi lo, i thiannu hi chetpui ve char char rawh a tih hnuah choka atangin a chhuak a. A awm dan kha ka hrethiam chiah lo. Eirawngbawl kan peih fel tawh tho a, Dandani nen chuan pindanah kan lut chho daih a. Naupang room ah chuan kan lut tlang nghal a, Sam chu lo la mu a, a bulah Noah pawh lo mu ve than mai. An bul chair ah chuan a pa a lo thu thung a, phone a bih a. Dandani nen kan lut thawm a hriat chuan a lo hawi chhuak ve chauh a ni. I va veng tha ang reng ve, Dandani a tih laiin kei chuan U Emanuela kuta ka phone chu ka lo en daih thung. Noah khan ka phone a en a, tunah a pa kutah a lo awm leh daih chu thil mak a ni. Kha kha ka phone a ni lawm ni? Pan hnai pahin ka phone chu lak mai ka tum a, a kut chu la dah sawn daih zui leh ta nghal a. Awi, i phone te check ve ngei elaw? Dandani. Nui chung hian a la ti mai mai zui leh nghal a, chhuan lam siamin min chhuahsan zui daih bawk. Kan lo luh lai lo bih ngur ngur kha ka phone a ni chiang alawm. Kan pahnih chauha kan awm hnuah chuan ka ti tha leh a, Kha i duh chuan en ve tawh rawh tiin a phone zawk min pe a, lungawi lo deuhin a phone chu a kut atangin ka phih sawk a, ka phone ah khan engmah hmuh tur awm lo ka ti deuh hlar a, ka thusawi ngai pawimawh lo zetin ka phone bawk chu en leh tho. Hei hi engmah ni lo maw? a tih hluk chuan ka en a, Papuia min lo biakna vel kha chhiar aniang. Aw, engmah ni lo, chhan let pawh ka chhan let loh kha ka ti ve hmak a. Min hnial ngaihna hre lo nge a hmui chipin ka phone bawk chu en leh tawh. A phone chu ka en sak ve mai bawk a, ka check sak chu ka ti duh lo, ka check lo miau a ni. Aman en ve rawh tih vang chauh a en ve zawk ka ni. Zomuanin a lo biakna tam ber a, number hriat lo atang pawhin message a dawng nual mai. Han thik em em tur ka nei lo a, Zomuanin a be nasa lutuk erawh awm a nuam vak lo. Ani thung chuan tawi te tein a chhang let a, chhan let loh tawp chang pawh a nei. Chu chuan ngaih a ti tha deuh a ni. A chawh ve ngawt mai a tih leh chuan ka en leh a, min lo en ve chiah, a nui ang vur vur mai leh nghal. Enge i hlauhawm vur vur lutuk ka tih chuan hepa hian i hlutna hre chho dawn chiah nih hmel tiin ka phone chu min pe a, keipawn ka lo pe let ve thuai a. Papuia maw? ka tih chuan a bu nghat a, a ho em mai a ka ti ringawt a. A thutna atanga dingin ka bulah lo insawn leh nulh a, ka rinhlelh vang che i phone kha en ka ni lo ania. Ka darah min kuahin min pawm hnai hret a, ka hria lawm ka lo ti ringawt a. Kan chhuak ve rih dawn mi, Sam pawh panga dai tawh a tih chuan rang deuh hian ka ding a, Aw, a pawi lo ka ti thuai a. Ka chet dan avang chuan an nui leh rih a, ka biang te chu a sen tan tan ang. Ka lai hma tih a hria a, min tih laih phet hi a tum ziah. Zanriah chu kan ei a, kan ri ve laih laih mai. Mahse ka ngaihbel nge ka pa leh ka nu chuan hlim loh hmel reu hian ka hria a. An nui ve tho a, mahse an nui hmel te chu a lem tlat, ni dang ang an ni lo. Dawhkanah kan kil len vek lo vangin naupang pahnih chu inchawipui ka tum a, dan danin inla zei zet hian min lo dang leh pek a. Chawbel chang rawh a ti teh tlat a, ka melh rum ve na te chu eng atan mah ti lo. Puitling lam chuan sawi tur an hre khawp a, ngawi rengin chaw chu ka ei ve mial mial a. Dandani nu chaw khawrh ka tum chuan a tir ang maiin a lo la nei tam a, chu ai la mak zawk chu ka pa a en leh veng veng thin chu a ni. Nichin atang khan ka pa en zeuh zeuh kha ka hmu a, a awm dan zawng zawng nen chuan a mak ka ti viau. Zanriah ei khamah rei vak lo an thu khawmuang a, Eina vel kan tih fel zawhah Dandani te chuan haw zui ve leh mai a. Kan inpeih fel hnuah ka nu te chu U Emmanuel nen kan thlah ve leh thung a, motor chhungah chuan ka nu chu tawng mang lo. Thil ngaihtuah teuh hmel a pu reng a, ka pa lah chu ti bawk. U Emmanuel-a pawn a hrethiam ve nia ngawi rengin motor a khalh deuh mawp mawp a ni ber e. Nu, ka pa nen in hmel a va dik lo ve, enge awmzia? Ka nu inchhung lut tur chu ka chelh ding a, ka pa chu lut diam tawh. U Emmanuel erawh a lo chhuak ve lo a, motor ah min lo nghak a. Dik lo a awm lo a nia, kan tha lawm a tih pawh chuan ka rilru a hmin zo chuang lo. In hmel ah in awm dan hi ka hre hrang vek a nia, ka rilru in ti nuam lo a nia ka ti leh hram a. Kan chau ve deuh a, chuvang chu niang a tih leh pawh chuan ka rilru la nuam thei chuang lo. A hma pawn khatiang khan in awm ngai lo. Vei deuh neiin ang a nia ka tih chuan a taksa che awk khawp hian thaw la halh a, nakinah kan la sawi tha dawn nia. Emmanuel-a saw haw pui rawh, a fapa kha dam lo ni lawm ni? A ngaihtuah tawh ang a ti zung zung a, chelh zui reng lo chuan ka luh tir ta nge nge a. Kan in chu nuam an ti vak lo mi? U Emmanuel-a chuan a ti ta reng a, ka nute hmel khan a ngaih a tih that loh ka ring reng a ni. Chutiang pawh ni lo, thil dangah rilru buai nan nei niang ka ti niah niah a, a chhan tak ka hre bik tlat lo. A nihna takah chuan U Emmanuel ai mah hian a chhan dik tak ka hre chak zawk daih ni. Khami chinah khan kan duh tawk leh ang aw.